tangsana chuan hotian trai pa chun ni engamaza chamin ama intuition adu thu asoya mase a master chuan chulai mun aya tha an cultivation level po chaktaka apun theina mun tur ashia tangsana beng verzong takni in khoi mun nge ti in a master chu azot ngalwata spirit hall an lo lian zela chuwang chuan an ni ho an intuition vat angai ani mase chulai mun soi mu chu a master uzia chuan a hre hle a soul master a hre chiang tu te tan chuan mun tlo cha kom lo berte zinga mi an ding e yang clear car pakhata om ni in amhing hi Haisen Island ani he island a hian spirit hall chuan soul master thatak tak sang ni chuang an tir luta until ti tumber an hlo thlin lo ba ka spirit hall mi le sa grand solen master level panhi ngotin an nunna an chan ani chu mini atang chuan spirit hall ho chuan chu island chu tlo ena an en to ngai lovani an vakal ani chuan nungdamin an lo kir le angem ti po chu a chiang lova mase ama intuition nan chu island bak ba ka tha om don si lova spirit hall lampang an lo chaka an len zel si awagin a master po chuan a soi mu mai chu angai to ani tangsana chuan a master thena chuan chulai huna kal chu adil tranta a nungdama lo kir lein a hlotlin ngei tur thu soin atiama chulai huna an kal ani chuan an du huna an lo kir le wat theidon lo awagin tangsana chuan aril ru chu alo ti ha a a master chuan tundin huna spirit hall ho ne theina tur khop power in ayem ni tin alo zot a the angaragin ama chu intuition ma a training na mun tura chuan aril ru peturin ati ni tundin huna chuan Jinglua kingdom le Tiendu kingdom chu a in zoma wagin spirit hall ho po hi chakhle ma se ram ni chu an pong po zuam ngot don bik lova chu wang chon tun hun hi an tan chon intuition na hun thaber ani thu a master chuan a hrilani chu ba ka chun a master chuan chulai hmuna chun strek 70 bills a thian te ho po an kalvek tur thu asoya anni pasari mi talented tak tak te chu an vakala an hlo tling vek ani chuan spirit hall ho an ram le an kul soi hing tu an la ni ngei don ani tangsek elder bai he le an leader tangsan chu an lo ti tia bai he chuan atunu duat lai bai chen jiang chu an ni ho onga a chak theinan an kal na mun tura chuan hroi ve turin angena tangsana chuan lo ovatin atunu chu a ven him tur thu a hrila ti chuan hotian trai pa an kalmain tangsana te chuan ma hong chun chu an hua chen jiang alo kal ve don thu an hril chuan lomin alam hala tangsana chuan ati dan thiama nor lutuk lo tura hrilin hotian tribe an tlo tur thu te chu a hril hala ti chuan a om lo hlanin tangsek chu lo vil turin ati ni tangsana le apapuya lo langin tangsana chuan lom thu te chu a han hrila apapuya chuan hlotlin na a chan zong zong te chu ama thorim na awanga a hlo chu ani thu alo hril ve boka tangsana chuan thil pathum ti puitlin tur oma pakhat chu ati puitling ta phota a sol ring parukna a century millennium sol ring hotian sek elders ma a so chuan an lo meng phok na sa hle ani ti chuan tangsana chuan a papuye hna chuan hun engmo chen chu alo kir lo tur thu soin Haisen Island a akal tur thu chu a hrila a papuye chuan phok hru chuin enga i soya fiam thu na chi ani lo ania alo tia tangsana chuan i hria amo ikal to em ni tin a zot veng hala amali apa chukal toin chiang takin an hlo chamani chu mai chun lovin chulai hmuna chun apu pu le chhong tangchen po akal to a heti hun lai hian apu tangchen chu grand solen master level a po level som ko le pakwa lai mai alo nia solen khovela hian level som ko le pakwa kai hi a har turu hle a level som ko panga som ko paruk vel po an chak em ema ma se level som ko pakwa tin en chuan khai khin chi a po ruat ani lo chu tiang khopa chakle bon turu tak mai chu ani ma se ama chau chu tianga thil ti theile chak om chun ani lova chu spirit hall head spirit hall supreme elder chianda liu ani anni panhi chu true leaders of the solen master world antini anni level som kwale pakwa mi chak panhi chu
Haisen Island a chuan an kala mase an ni pahnih chu High Priestess of Sea God Island Bosai Ji chuan alo tlom thak mai ani chu wang chun a papuya chuan tangsana chu angai tu hle a adara chun vadomin ithil tuma chuan tu thlukna isiamin ein ngai tu chiangchi mo atia tangsana chuan konfi takin a hlotlina alo kirle ngai tur thu asoi chu tiang ani chuan a papuya chuan an tlan skills train khat chu elder stand rem anti boka ka zirti rangche atia Strake Academy lampang lo lang velein Ma Hong Jun le Oscar te chu an lo in bei tri maya Ma Hong Jun le bai chen jiang te chu tang dunin Oscar le ningrong rongi te chu an tang dun ve boka ti chuan an ni pali te chu an lo practice mek ani bai chen chuan alam trang Ma Hong Jun chu leilam padin atlo thlatanal nal maya ti chuan an ni ho chu lea chun an chuk thlatha diala bai chen chuan Ma Hong Jun a benga chun potin engwangin nge ka thlona turkong ilo daltin a vin zuya Hong Jun chuan inat ka hlo awangin kalo pui che ani kha atia rong rongi chuwa kal phein tangsana blue silver plan la ka tang chan him adu awagin khatinga ti ani thu alo hrila an ni pani hi an omdun to chuan Ma Hong Jun a zeilo lutuk hian ti thin rimin anin kwal zak zak reng maya chuti lai chun dai mobile le zu ching te pon Strake Academy chu an lo thlenga mobile chuan ati thin ang bokin Oscar chu an kwa trele ta thot maya mobile chen jiang a mu chuan Ma Hong Jun an he na chuan tun tum chu I thlang thiam hle mai tin Ma Hong Jun chuan aka chu rang takin alo hup ngala tangsanan anu le apa ada na mun Ice Fair Spring Mouth kha alo langa thon thuwa chuan Vanatang Water Dragon King le Fire Dragon King chu helai le hian a rolin an tla a an taksa chu lein hoi fit sang chunga thuka chun a in phuma chu chuan he dil te mak mai Ice Fair Mouth Spring anti chu alo siam chuaka Water Dragon King omdalam pang chu avot turu ma Fire Dragon King omdalam pang chu asaturu thungani abulvela hian nim satli atau theilowa nim hlu tak tak le wang tak tak te chau an to thinani he dil dang dai tak lum le vot impol na mun hi beast tetan cultivate na mun thatak ani ti chuan zia u le tangsana lo langin tangsana nu le pate omna hmuna chun an vakala tangsana nu blue silver empress chuan anni panhi chu alo welcome hle ani abei sei ai dein anu a in chu alo thang chaka apa tang ho po chuan nitin a than bel lai hua alom thin zia te chu asoi molmola tangsana chuan anu le apa te hne na chuan thil hril le ngen du anaya zia u taksa akuta chun ava vuana adarami zia u solbona tang chuan atharau chu lo chuakin ama taksa ruaka chun avaluta zia u lak le nan ti tur angte an lati kimlo awagin he ataksa hian hun reilo te chung chau acham theiani ti chuan tangsana chuan apan he na chuan zia u nen in nei an du thu asoya apa tang ho le anu a in chuan zia u in ahmangai zian hriatin an du puin an hlim hle a ti chuan official taka in nei lani don lo ma se an ni panhi chuan phur takin anin hual na tur chu anin pu cha a
tu ka chuan Strake Academy lampang lo lang ve le in Master Euzia chuan an zirlai graduate ta mobile le a thian te ho chu kau khobin Grand Solen Master Chenzin po abula alo hroi bok ani Chenzin chuan Chiba Amber Tribe in bei an to lai khan aban dinglam achana ama in Grand Solen Master level pali lo bei letin hliam anei tir veka Grand Solen Master level kai zinga helai continent vela hian abon pol takani Master Euzia chuan Haisen Island an kalmain title dolo Chenzin chu an practice pui tur thu asoya mobile le a thian te ho chuan athu soi an hrit chuan an lo phur lo na sal hle a chan po Chenzin a powerful zia chu an begin a hrit thin ba ka an ma ni ngei po chuan an lo hmu to wangani ti chuan Master Euzia chuan bai Chenziang chu pon lama lo chhuak ri turin atia teamwork thatak nen lo chuan an ni ang in fiam pui chu in hliampal a hlau pui wangani mobile le a thian te ho chuan Chenzin chu ma chon taranin Chenzin chuan a power chu a chhu dona mobile le a thian te ho po chuan rang takin tran hun lain an lo in ring veng hal at bok chu ti lai tak chun thom threin a lai taka chun tang sana chu a lo zuang lu tal hol maya ti chuan Seven Devils chu kim trepin ziu telovin an ni ho chuan an beidon ani ti chuan an ni ho chuan an Martial Soul chu chuin Grand Solen Master level Chenzin ma a chuan an han in so a Chenzin chuan a chunglama tagin ngun ham lian pui mai hilo ti chuakin an in beina mual borok zongjong chu athlak dang lam hal vek theya ti chuan chunglama thlok chhovin force na tak mai hi asiam hala tangsana po chuan a blue silver domain le a dead god domain chu alo mang veng hal Jinglo Empire lalfapa dai mobile po alo in ring tal he a Oscar po chuan a sol ring parukna sausage cloning chu hangin Demon Beer lian zet mai chu alo ko chuak ve bok kin attack branch zu ching chu rang takatlan phein Chenzin chu ava attack a phe thian a phe zoi mai ani speed drive by Chenziang po chuan rang alo tin an speed chu a in tlukvel tur thu alo soya ti chuan dai mobile chuan va bei le halin ma hong jun Oscar te chuan an lo pui ve le hal bok ma si chung an va beina te chuan a om hun chu pen khat poin an son tir lova rong rongi chuan a thian te chu lo puin an power chu alo up saka rong rongi hian essence of 5 cents a master to awagin a rolin mi pangangot mai chu an power lo apin apui thei to ni ti chuan an ni ho chuan a rolin Chenzin chu an eteka Chenzin chuan angun ham chak tak mai chu lo vein an ni ho chu an leng phei ta dor maya tangsana chuan a blue silver emperor spear chu la chuakin a in virtual ta papa ti chuan Grand Solen Master Chenzin alama chuan ana thei ang berin ava kho phei ta ni ma hong chun chuan Giant Art King atha atanga anei a sol ring palina Phoenix Airstrike chu amanga he a skill si amana tanga se khen thum nuwa adu na lai bek tak chu metar nga bialin le tang chun mei hlom alo chuak thina chu chuan an beipui Grand Solen Master Chenzin chu atua mup mai ani ma se chung a attack na te chu chakta karalin a to pa phei chun a zo ta thak maya Chenzin angun ham chuan chung mai al in hlom mup te chu alo hip zo ta vek mai ani tangsana chuan thil danglam a omani ti hrin a thian te ho chu rang takin a pot phei hala an ma zona chuan ngun ham lian tak mai chu alo ding le talua maya ningrong rongi chuan a soulborn ability chulo magin hei hi illusionary room antia a teammate chu spiritual connection nei tirin chu chuan an mind power chu 20% loi main a up saka
chu mai ba ka chuan mind etika an lo be na te chu lo ven sakin an hmel ma ten an lo bein an omna hmun dik tak chu alo thel tir thin ani a to bera chuan he a school bon hian an hmel ma te spiritual power chu avatin hiam thei bok ani anin beizo a chuan chenzin chuan grand solen master level an thlen to chuan level ni khatleka anin thlopon an power a in thlau thin zia te chu asoya ti chuan spirit hall a judicial elder le apa anin beina chanchin te chu asoi kaya hemi tum hian apa hi level somkwa le pasari ni in a beipui pa hi level somkwa le pakwa ani ti chuan spirit hall ami chuan apa chu atopa topa chuan a thatta a chenzin chuan mi beidan va thiam bik ni chu a thaviawa ma se sol power chakjok na na chu an ding chang thin ti in an ni ho po chu an the ang to ka in tui hriam turin a fuya tangsana chuan imi soilai ipa thattu chu chian da liu aniem tin alo zot ngal vata chenzin chuan o nie tin apa thu soite chu a hre chuaka apa tang ho in an nun hlui a soi khan chian zun ji a thang hal mai lo na chan a soya ani phena hian hotian tripod che direct thei tur khopa chak an omani atia chu an omani alo ti chu bb dong hi nilovin chian da liu zok hi alo ni angel god bloodline ni in an powerful ema kumza somnga le ti chuang ani to ni tangsana chuan emperor ziwe ne na tangko na dugin chiba amber tribe chief ningfeng ji nen chuan an kala lalfa panaw pangberle omchun ziubeng chu vakal phein ama chun thing thi in ami zidik tak thupnan an chunga alo kho sakle ati dana wangte khan ngaidam adila ti chuan ziubeng chuan ani chu a master ni turin angen ngal bokani tangsana chuan emperor fapain chu tinga adil tamai chu chandan tur a hremai lo hle a emperor chu vai enin alu chu alo bung hawa ti chuan tangsana chuan a teacher ni chu apom ta ni ziubeng chuan teacher an neya an teacher te ma an ti thin angin chibai abuka ziubeng chu kai thoin emperor ziwe chuan tangsana chu local ma turin atia tangsana chu kalphein emperor chuan title thar apea tuna chuan crown prince ziubenga teacher ani tua royal family a mu poin kuna chibai buk angai to lovani ti chuan a title king of lanho apea emperor ziwe chuan tangsana tan chuan thilpek anaya a khuna ponsen chu la sonin a han entira emperor ziwe chuan vasti and universal shield alotia he thil hi ahlu em ani ti chuan ina keng hoa a sol power nen chuan thlunzom turin atia tangsana chuan ina a thlen hu chuan a thil nei thar chu a han en kuala a en wangwang nu chuan a spiritual power check tuwin a chunga chuan aluta a chunga chuan thuin tuifon na tak ang mai hi alo tle pe dul dula chu chuan tangsana chu titluin a tak taka po chuan a titlung hal bokani atluk na lama chuan chu thil chuan a chal chu tai popin a thi sen farkhat chu a hi pa a thi sen farkhat a hip nu chuan chu bom pol chu in virtual papapin a pol chu a sena a in thlaka chu ti lai chun tangsana chu ni ko hrelo omin a chala chun tai pop tu vasti cosmic shape hi alo oma chu vele chuan mishing shape spiritual power ni om tak mai an chena invel ipol lian dai mai spear kengin aloding taput mai ani chu thil chuan heng power te kenga dol zo tur kum tam tak chung ka zon chu ka muta alo tia